pasal tra sang vunga bungsom ni pasari na ziek tu ms rote taya hei thian pa em ni ti pa thlek vut pa hian zathlawa chuan ral ku nga chuan mel vung vunga oni e ani hi kaparal bunga fapa ni hi a ming chu ral ku nga ni e tin sang vunga chuan alo chang vata e hiao chu ti lo ni mo khoi nge taya kan chi bai thale ngat teng che in kop tur takin in kopani chu pasal trafa te ve ve mo alen poin lian dun shek shek le mai phung til ril ti zet zuan ni mai chewa ti pain sathawa chuan ral ku nga chuan chi bai non le ngata ral ku nga po lo nui ve suk sukina bu vei ngut muta zia thu pala tul ri miawa alain sum trang ri ani bere taya ipa thi thu po kan lo ral khat hriat ve a khul thang pasal tha meu han fam ta chu heng lai tlang thleng poina mi de dan dang zar mai keila khang lai hun takha kalo dam sam lo lai lo ni vei bok nen ron kal kan tum viau thin tak nain kamutlun reng mai bok si ti ngai na om ngang lo ani hei tu na po ka hri thalo chuak le peka ka tom sen reng mai zong ani hi zathlawa chuan han ti ban deuh chara kanau zik te chuan min ngai don mange ke point khamini ka chuan ka ngai tu hle ani anti zui bal bala sang vunga chuan a kol zal chu han dap rukin anu pun ken tir chuan phor sata kapute hei kanui ni tan tin min kan tira ti pa chuan a pu zathlawa chuan pe a pasal tha meu ma ni se khoi ki pa lo hruai lolam na ni se a in thlop pui ber thin angai em farnu zik te na kut nu apuan ta nge ta na ron thon wang mai chu zathlawa thin lunga dekhle ani ti hriat takin a hum wanga chemte kanau heile chen kanin mu to lo nu poi ni u hi min laron ngai tu trok chu ni siamo ti na mit tu farta zoi mai mi se hel sang vunga meu po sei mai tu shelavin leilam bi chuan a kun ran maya anu teu nau in mangai zia muina ngai tu na kal thui hle ani ni u nau chul khat chuak thi sen mun khat na hi zonga dan dang nga ye engamo wang hanin ti deuh bab chang te om thin ma se thi sen ani miawa kan ring nu na top kho kan thlen huna meu zong mani pian pui u nau te nge hian lo hlu thin chuti line chikeu chu pui nei ve lo tan zong hril hai thlak dan tur zia hi soifia mai thei chi ani hau lowang le sang wang nge po hi chikeu pui dang nei lo khani boka aruk tak chuan anun hi khwar ru hle thina hengte wang hian a thian te hi tan chuan an hlu zual hle a veng thlang mei thai thathangi fanu kol thangi chu chikeu pui a farnu ang ria ka en pha tareng ani kha khaile engpo ni se thanganu hei kan tai te hian tram viau to turania cheminen khan ei han siam sak sok ula eingal ro se hei sangku nga te ho po hian ei ve nga lo sela zante rei ma hian zathlawanan ti tak hluta chuan nu ber pi kongi le afanu chuan en siam ngal zunga an siam zo chuan sang bunga te ho chuan zanria chuan bar ngal mula zathlawa fa te pali chuan an ni fa pa chulian than ti hle ni turani a chobar lai chuan mel shek mai zanri anei khama tang rei lo te a lenglen ar khuang thliai a an thom she phak thenom khoveng te an ron chuang kai traka an pasal tha zathlawa tupa loibul pasal tha chulian an tin an mudu hlom hle ani khuanu ro rel dan rol lovin kola turni pui voi ni zeta her liam le meu chuan sang vunga te hon ani tur polo her chuak le ta der maya in ngai view ma se ngai wanga in chel reng thian ni si lova in thalel tak chungan in kalsan le chuangai don ani lano pang view ma se khul thang pasal tha meu an wang khuar an loilu ta chu bung puilal do khu male mual ki lupa te poin an lom thiam hle a ba ka an pasal tha zathlo te tu pa lo ni le zel bok nen an ngai na hle ani chutiang bokin khotlang poin sang bunga te thian dun chuan ngai na ngal hle a ral ku nga phei chu patong du ti taka no pang poin an ngai na ngal viu maya han cham rei deuh ngat se zong
lai ora soi kha thleng dik tak tak nge yang le an palian dun hriau hriau boka munom tham hian tling hrima chua chapa ngei om khopa mel chi an lo ni lo bok nen bung pui lengi te chuan an holo hle reng ani an zol bu kai zana bung pui buan chakro kaya no pang chachai tak sang wona chai nek mai te kha ha hi pan sei ban theilo tur ani reng to nge yang le tai te u hein thon ani tur polo her chuak le tareng mai hun reilo te tal chumin la cham pui ula kan ti deuh na a inuama chaw omani boxi in ngai view maila in hori mai ngai don ani himo hunrem chang in ne piang in ronjin fo thin ula thang khai sial hon tur poi pin tu kina chi ali a khulai puto katene na kanin kar sun lukung bula khuani pi na thlun tak kha kan se chi thaberani ya ilo vulpung hloi don nia hei thian pa hi she vereng la nakinai pui chu ve ngei don nia apu zathlawan an ti char char chuan ole kapu nia enge mo chen han cham chu du viu ma ila kanu ngai tuam deuh sia baka zep thua cheng lo tun lai kan khutlang bo ru ka nok ru riau maya rei cham man kan ni tlat lo ani sang wonga chuan lo ti ve su su in ani hi zong a san pa liao liao sial pek chu ngai lowang pelo maila adu huna du do kai koile thowang ralku ngamel zukpa chuan an ti zom zata ralku ngai dan ni lo lutuk chule lam hoina ner nang nang mai pasal tha zathlo po han nui deuh suk sukin a thae nang ni zathi chuan thian tha te thian that na om zia in phok chuak don hle ani hi atiru rau rau mai renga tuk thuani kham chuan sang vunga te thian dun chin siam sat satin kalmai thei tur chuan anin pe at to a ani kapu kalam kan hnai to mai lo zongin kan chin tur la hriat vanisu sang vunga nan ti hlut chuan nia kal tho tho turin nia kalvat kha thae chuti lo zong nakin hian hlain thleng man lo hlau dange in tluan chuan changpui ram chung vela in rialu man karinga ti pa puan ven siam that sat sat pa chuan zathlawa chuan tho trai traya khuang inu khongeyom in pe to em hei tai te kalmain tum to nia kot chu thleng tal kan va thla ve niang chu han ti zom zatin nu ber pikong i point pon atanga lo chon vatin o kein pe e alo tilang langa ani chuan kan kalmayang o ralku nga chuan han ti hlutin pon lama chuan an chuak ta diala chuti lai tak chuan sangku nga te ho chunui ver ver chung lo lang vein e hiau kan pasal tha te chuin kal to mai don mo in wangai om don em sangku nga chuan ran ti ngal bor bora nia hei kan kalmai lo chuan kan tlai lu tuk dange tin sang vunga chuan lo chang vata ani chuan tluang takin kal ro hun rem chang ai lo zin le thui don nia kot chu thleng chuan kan lo kal ve lo mai ange hei kal na tur kan nei sia sang ku nga chuan an ti dam thlapa e khai angai lo ve kan khuwa tang mai in helai thleng hi min ran hruai to ti na kalaya kot chu thleng in thla te chu phut ngam chi po ni lo cheu chuan engpo ni se kan kal phot mai ange lo dam vong vong ro sang vung an ti le sup chuan sang ku nga chalo nui sukin ani dam takin nu le an lo ti ve clear a chuta sekai chung chuan ko chualam panin an chom ta nak naka an pasal tha zathlo te nu pa le sang vung te thian dun sekai chunga ko chualam panan in zui nak nak mai chu then khatin an lo be ve luama bung puilal do khu ma point ku thing mewin engti kai mo bung pui tlang ron kai le nge tura du sakna hlan chungin a thla liam ve boka kot chuan thlen chuan han ding datin khaile taya tluang takin kalula damte in wang khuwa chu thlengang cheu inu khamin an biak mol molang che khuanun za ngayanga dam takin kanin mule tura ngayang baka hetimai hi kani to sia i unau te hiron ngai tu thin don nia hunrem chang ma sabera local le nge ang cheu ralku nang po ka sei kha sereng la
sial hian no pahnih khata nei tika chuan la nge ang che tin midang te ta nein nga ngam na pasal tha lo ni nge yang cheu kal to ro le hangi mang thao thadeu khan kalang che ti pen za thlo chuan semala chuan an beng thaka nie kapi kapu kan kalphot mai nge engtika emo chuan dam takin kanin mule emang sang vunga chuan an ti dam thlapa ralku nga point eng mo chuan sei ve supin nui hak chunga ban vai lo chung chuan anin thla liam ta a pasal tha meu mani se a u nau te zinga point thlo pui ber thin anau zik te fa pa le thian pa liam na lam chu thlir sui vong in nu ko ul treu mai chuti lai mekin changpui pasal tra pahni kuele room vuta te chuan an koi te pahni ve hruai zan khat ria ka fai sa kengin thlek va ho te ne nanin ri na lam len tlang o an ti muna si chan tum chuan an chuak ve me ka zan riek tur an nia wangin an man mo lo ang reng hle muang chang an tumram chu pan thla zelin len lungram an thleng thla trep to ang tia chuan mi hring hnu an mutatlat mai le wai kuaya hei kan hriat pui lova kan ram dai lu tan om tlat mai ka ti room vuta chuan an ti hluta ani chi hi khoi nge kan bi chiang dewa nge tin kuai chuan an hnu mu chuan bi chiang ngal thata e khai room vut kan hnu hian thlek varam lama pan tlat mai kan u nau thlek va ho te hian ni mai ngemo kuai chuan an ti bulbula an ni lo thei tho bok kan bung pui phiang sen ho po an ni thei an ni ho hi ke ni kho thum tan hian an nok tran tariau maya thlek va u nau te la an nek deuh reng mai bok nen engtine mo takati chuan langai do na ni room vuta chuan an ti deuh nguta ala ma tho boka helai kong chaka hian vai bel zuk te siam pain mong te an hung ri phot te ang u helai bak chol naram thaum to lo khamo kuayan ti le ta ka chuan an mu na chak zola chuan an chol tari a sang bunga te po chol lowan kal tak ngata chuan an thleng thui to hle a sontlung kon zoran boi deuh phati lo churin ai takin an sekai chu kal du phian maya an kal lam anga chak vut thei ni lo ma se kalpon kal so tang reng hle ani chol lowaram tuk thum bel an kal bek nu chuan thlek waram wal chin an dai lu tareng mai engpo ni se thiana helaya hian mong hun pain vai bel zuk te han siam tak te ang ral kungan an ti hlut ta ka chuan chulai hmuna chuan mong hun pain vai bel zuk te an siam le tari a an sial po chaw ve deuh to nge ni ai zung tur mai engemaw chen chulai hmunan chol hnu chuan kalan siam le ta a ni suk chen vel ani to ang tia thlek va khoram wal chin chhir liamin changpui khoram an dai lut ta engemaw te soin an kal bek zela an thian dun chau mani se an hlim vei phiana laiora tel ve talwero kim lo huai nanin hretlat thung an ma kon zol an thlen phei ma oi pang mun chep nan zo lai tak chuan kha tu te nge in ni che to lek suang cheu ti thom lo chuak phuta chuan sang vunga te pani chu ding ngal chatin thom lo chu na lam chuan hoi rual thota thian teu ral kan ni love ral ku nga chuan an ti nga lo lova dot seisu o chuan ron ti vin sui thaka ral ku nga chu han kheu zavin thiana ngoi ri photro ti sappa chuan sang vunga chu en ring ngal at mai thiana silain keng le ngal kan be ngei chuan ngayang an silai khu kan lak sak don nia ol sam taka chua chi an ni don hau lo heng lai nai mi hian ni lo ti chiang e ma sen mel en khuan mi mai chuan ni lo topang nai chi lovin kan sai thlu top don nia kue chuan an ti sa a thian pa thu soi chu pom hle ani ti hriat takin room vuta chu lo bu ve ngata khoi ko tui liek nge in ni kha sial tein kai le ngal kan lalpa sebo kan zon khani ngat mai o chuan ron ti fiak le thaka thian teu lalngur lian a khua loi bolwal kan ni e tu sial ma kan rulawa hei chu ka pu bung pui pasal tha za thloan min pui chhuwa ve liau ani ya
chu ka thian an en hian kan ron lawang wang ani sang vunga chuan an ti dam thlapa oi lo tur chu sei lo te heng lai le loi bual khua chuin hlat takani idot sei thup nan nga nge mar lam lal ro pui ming te chuin lam ve ni shero nang niang ho hi chu dam sen reng tlak in ni love daminin chua khau lowang o chuan an ti vin le thata sang vunga ril ru po boi ru ang reng hle to mai amitaral ku nga han zairal pa chuan thlang lam chuan mel zawa ral ku nga po chu lo bu ve ngat ngata thilom zia kan soi to point oi tlat si lo chuan ti ngai na dang talove khatia pon fen feng ho ang mai ral khata tanga rak chiam lo khan ron in lan ta cheu mi pa fa chu kan in noi mi mai tur la ni sang vunga chuan na ti chang ta khol mai e hiao nawa tak zet che chuan nangami khul wak ro lai satli khan ka voe te min ti lo mo lo ngoi takro chang pui pasal tha rum vu tai ka lo kal khopang ti painom na tang chuan chuak vutin sang vunga te na lam chu pan thlata cheu mai le chutian ho tu pa kal tak futa chuan koi te pani chuan an chem hum nge sau chungin an thlop ngal zata koi le koi te pani ron la che chuak mai ri tlat lo chuti line sang vunga te pani po lo in ring ve ngal atin atul hun man mai thei turin an silai chuan hum nge sau sawa room vutan an bularon thleng thadon trep tia sang vunga chutan mun siam that tumin malaman tol hleka chuti lai tak chuan a tira olo chuana tang chuan che su ka ti kha ti tur pa chuan silai ron puak ta dur mai sang vunga chu pai ang thlorin a hlom ngal topa chu vele ral ku nga chu au deuh that paina silai cheng chuan kau ngal rapa room vuta zona chuan an met puak ve ngal dura room vuta po hlom ve ngal nok mai an be sei ai man ho tu te silai an puata ka chuan room vuta nau te pani chuan ham hai hle ani ti hriat takin an ding ka ho mai chulai hun tlem te chu mangrang kain ral ku nga chuan a silai le thian pa silai chu rang taka banin ngen mui na den awanga mu zoi nuang mai thian pa sang vunga chuan punola chuta thanglama chuan atlan thlak pui ta buana kan siam chople kan du thuo oma lo tura kan duan theilo ni hnuai leng zong te ta na hun khat ruata kanom dan turte terem min ruat saka chanto ka lungoi theilo na khovela lungoi dan zir thiam thei tura mi mal tin te mo phurna in ngatlat loi si chu hun min siam sakarem min ruat saktu engmi po thlir chuang lova min rut rual tu chungluai khuanu ro rel dan hi tung chawakal hring mi tan zong hriat thiam hi van har thin tak em thian pa damle tlang khata thile ruam khata kan ti khamo i thian pa hian ka tlan chiat chan don hau lo chenia zam reng su o kala thok thei trek chung chui thian pa hi tan ka reng don ani ti sap pa chuan a thian pa ngen mui na den na wanga hliam atanga thi sen far zoi chung chuan ral ku nga chuan oi panga chuan atlan duk thlak pui pura shui zam le mau rop ti vel mai chuan adang hau lo ari kin ri thlarum to maya sang vungala ni ko shelowin zoi nuang to mai boxi anu ke rol tha chi alo ti chiang turin amar la phuve deta an thlang kor pui thlen thlak chuan han ding detin chaklama nge thanglama kal thang ti ngai tu na chuan siam zung in a thian pa thi sen chuan nung zanga bual hu zui to mai boka chuta thok khan la deuh halinan room huta kalang o thiana ti pa chuan thanglam kor chu zo thlangal para khatia ding reng lo khan zui ta chau rang takin liam thlave ngal ro damin kan chua tur ani lo ti that pa in kuai chuam na kong chaka tang chuan a duk thlangal pura a koi te pani poinan zui ve ngal zata nun na nei to lo ti hriat takathi sen ne na mu koi zui mai room buta ruang kil bial thapin shep tak chuan kan mel ho phiang sen mai chu an vaduap le si ve pakhat kha zong adam bi khau lovang le khatia thian pa ruang puchonga kalani ngat zongin thuela kalman bi khau lovang kan thlang kor pui khulen tlang sui fin tu kor khani ya chaklaman kalpoi lung phermuala bak chuana turan nei lo tirule nauteu rang takin kan zui ngal watang nu po thup man hau lovang
ti pain kuai chural ku nga liam thlak na zon kong thlang lama chuan a liam thlavuta anaute ho poin rang takin an zui ve ngal zata man mo takan omna kor chu zo thlazelin an thlang ngo pui thim dukrui lam chu panin ral ku nga chuan a thian pa pu chung chuan a kal trau trawa a chau ve hle to ani ti hriat takin a beka thlan fi ma bol trak trak mai anom na kor chu kor cheng che takani lo hlau zoka rin ai tak chuan a zia phiana enge mo chen tlan ti tia kal le nu chuan ngo pui chung chu dai lu ta reilo te handing le detin enge mo chen kor chu zo thlale a trong nama an soi van duai na hi lo thlen lak lo chuan na in dot zut hian tluang purin a lo thleng mai thin an tiang devin ama chuan kal ngai na om lo khopa sang leng ki ra om tatlat mai tuin kho thla per chuai chuai mai buka ral ku nga po be dong phat phat le ani thiana ta hian reilo te min lo ngak lok ro ti sap pa in kor kam na thial muna chuan an ngata chuta leng kir hel na tur zong chuan a vir kual ngal that thata veilam mual len lango anti chura rual rual thing ngir khup na lam sang vunga da na tanga mautluk ni vela chuan hel na tur sakong tuma mu fu ta hlau mai le a thae ti sup pai na thian paum na lama chuan a duk thlale ngal pur pura sang vunga omna thlen chuan ni kho shelova mudang be mai thian pa chu han mel vutin thiana kal le tong o ti sap pa han pule nolin hel na tur konga mu na lama chuan in ham chho nga zot zota lengkir hel na tur zo na thlen vel lai tak chuan a chak kor rom koi khat vel thin rim in ro sa that that thom chu ra zui zata ral ku ngril ru chu man mo to tak zetani chuta han hui deuh papin sakong trum oi bungvut mai le nong chur maya chuan a chuklata a fim khur tak chunga tol thlashet thet zelin kora thlen thlak nan mautluk khat lo liam om to lovang tia athil ra churap pilin a tol thuta chulai oi bungvut maya chuan an thian dun chuan an lum thlanok noka ralku nga chuin hamtan tumin theitop chuama se chulai mun hnong chur le nal oi taksia chuan in hamtan na tur ei po om si lo amal lena khan thip de uzak po chu hreng ma se engti ziange tianga event manani tlat lo arbom chelum takin an lum thlanok nok mai ani koran lum thlen chuan ralku nga chupai deuh khat khat chung hian an thozi tral trala amal lena kak duai tang chuan thi sena chuak nga zai zaya rang taka puan ven tlang chu pot thler kokin a hliam chuan tuam ngal sok soka rang takin an lum thlak na chuan wak chho le zot zotin a silai le sang vunga silai thlau chu char thuina tol thlale ngal par para chuta ni khoshelova mungat mai sang vunga chu pule nolin kat deuh nek nek chung chuan an thanglam kor chu zo thlale ta chat chata khati chin ka tun rumatan chuan ni ro se